Pathianin Mosia tihhlum a tum thu Exodus bungli chang 24 ah ti hian a sawi. Tin, heti hi a ni a, kalkawnga riah hmunah chuan Lalpan Mosia chu a zuk tlawh a, tihhlum a tum ta a. Engvangin nge Pathianin Mosia tihhlum a tum tih chu Mosia nupui Zipori thil tih leh a tawngkam atang hian a hriat theih awm e. Exodus bungli chang 25 leh hnih ruk hi i lo chhiar leh ang. Tin, Zipori chuan meilung a la a, a fapa a serh vun chu a tan a, Mosia ke a tawh tir a. Tichuan, Ka tan pasal thisen chhuah hmang i lo nih hi le, a ti a. Chutichuan, serh tan avangin pasal thisen chhuah hmang i lo nih hi, a ti a. OV Re-edited Mizo Bible-ah hian chang 26 a Lalpa chuan Mosia nunna chu a zuah ta a tih hi a tel lo va. CL Re-edited Mizo Bible-ah erawh chuan Lalpa chuan Mosia nunna chu a zuah ta a tih hi a chuang. Manuscript an hman a in an loh vang te pawh nia nge. Mosia nupui Zipori chuan an fapa serh vun hmawr a tan sak hnuah chuan Pathianin Mosia nunna chu a zuah ta a ni. Zipori thil tih leh Mosia hnena a sawi, Serh tan avangin pasal thisen chhuah hmang i lo nih hi a tih te kan en atang hian Pathianin Mosia tihhlum a tumna chhan chu a fapa serh vun hmawr a tan sak loh vang a ni tih kan hmu thei. Serh tan chu Pathian leh Abrahama thlahte inkara thuthlung chhinchhiahna a ni tih Genesis bung 17 chang kua atanga 14 ah Pathianin Abrahama hnenah a hrilh a ni. Mipa serh tan lo apiang chu a mite a ta tih boral a ni tur a ni, tiin Genesis bung 17 chang 14 ah Pathianin Abrahama hnenah a hrilh bawk. A mite a ta tih boral tur a ni tih hi hnawh chhuah emaw, thihna emaw pawh a ni thei. Mosia chu serh tan lo te hnena ta serh tan te chhan chhuak tura Pathian tirh a ni. Tin, chu mai bakah, Mosia chu Israel te hnena Pathian thupek, Pathian dan petu tur a ni. Mahse, amah Mosia ngei hian a fapa serh tan tur thuthlung chu a zawm lo. Israel mite hnena Pathian thupek, Pathian dan petu tur Mosia hi Pathian thupek bawhchhetu a ni tur a ni lo. Pathianin a thupek bawhchhetute chu a hmang thei lo. Chuvangin Mosia chu Pathianin tihhlum a tum ta a ni. Pathianin Mosia tihhlum a tum a, mahse a tihlum mai lo. Engvang nge niang? Simna tur hun tha a pe ti ila a sual lovang. A fapa chunga a tih tur Pathian leh an inkara thuthlung a zawm lohna sual chu inchhira a zawm ngei theih nan Pathianin hun tha a pe. Tichuan, Mosia nupui Zipori chuan an fapa serh vun hmawr chu a tan sak hnu chuan Pathianin Mosia nunna chu a zuah ta a ni tih Exodus bungli chang 26 ah kan hmu. Pathianin Mosia tihhlum a tum lai khan Mosia kha a che chang thei lo nge maw ni dawn ni? A nupui chu a lo che chhuak vat a, an fapa serh chu a tan sak ta a ni. Mosia nupui Zepori chu a hun takah a pasal tan a chet avangin Mosia chuan Pathian ngaihdamna a chang a, Pathian mi hman ropui a lo ni thei ta a ni. Mosia nupui Zepori hi Mosia tan a hun taka mi tangkai a nih ang hian tunlai rawngbawltute nupuite pawh hian Mahni pasal te Pathian mi hman an nih theihna tura Zepori anga a hun taka mi tangkai nih hi a va pawimawh teh lul em tih chu kan chhinchhiah tlat ka beisei. Tunlai ringtute hi serh tan turin Pathianin min phut em? A chhanna chu phut lo. Serhtan chu Pathian leh Abrahama thlah Israel-te inkara thuthlung chhinchhiahna a ni tih Genesis bung 17 chang kua atanga 14 ah khan Pathianin Abrahama hnenah a hrilh. Thuthlung tharah pawh Zentel ringtute tan serhtan a tul lo tih tirhkohte bung 15 chang khat atanga 29 leh Korinth thawnkhat bung 7 chang 18 ah te chiang takin min hrilh. Hriselna atan i tan duh a nih erawh chuan a pawi lo a theih. Bible-a Israel-te zawm tur dante tih loh chu Bible-a dante hi vawiina ringtute tan pawh a ni. A bik takin Bible-a Krista thupekte hi vawiina ringtute tana zawm tur a ni. Ka hmelhriat ringtu pakhat chuan thla engemaw zat kohhran pakhatah a nupui fanaute nen member an ni a, an inkhawm an inkhawm tawh hnuah Nikhat chu pastor hnenah baptisma a ngen ta tlat mai a, tichuan heti hian mipui hriatah a puang ta a ni. Isua hi lal leh chhandamtu a ka rin hnuin ringtu baptisma ka la chang lo, chuvangin min chantir rawh tiin pastor hnenah chuan a ngen a, Krista thupek zawmin hlim takin baptisma a chang ta a ni. Nang pawh Krista i rin hnuah baptisma i la chang lo a nih chuan a thupek zawmin baptisma chang rawh. Kohhran pakhat khatah member ni la, chu member i nihna kohhranah chuan thlarau thilpek i dawn angin tel thin rawh. Pathian thu zawm tura mahni fate zirtir ngai lo midangte zirtir thin i nih chuan mahni chhungkua leh Fate zirtir hmasa phawt rawh. Ringtu ni reng si a, Krista thupek zinga la zawm loh te i neih chuan nangman zawm hmasa phawt la, tichuan i chhungte, i fate pawn an zawm theih nan zirtir rawh. Krista thupek te zawma Pathian ropuina lantirtu kan nih theih nan Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se.